tole he la lo pian ka zia tran na chu are ve deuh hlet to eng wangai ti chuan tu hen anol puin kan ram chin hi kan thelo tlang puya tin kan nam trong hi kan hum hal lo ni ga sia a khoi apo kan mi thiam ten thu soi sela mizo trong hian minute nga thu soi the po nom ga thelo nam dang trong hi tam zo ma mizo trong in ka soi fi thiam lo nan ti hlau hi chu enga tinga kan mi thiam ten kan trong an soi fi thelo ke ni mi mol tan pe cho soi fi ngai nom don lo luk khan ni ta chu thil ka ve wanga he lai kan zia ka hetian hla ka ron chan tir ta ania ala rewak lo nai music video te tu nai kan an ti ve hla thatak hlaro pui tak ni lo ma se ka ve zong ka ron ziak chho ka hla ka chan tir ve ni